tiang ang dur kha ni ta ni so a hnah tam zia chu so a hnah bit siamo amala hau tak lutu ka do theina ngai lutu a hnah hi bit tlat box ya hi kan malta ni chu enteu an ra ro puidan a ratel tok ngai na omlo seilum em potiat lo hei hi alo ni ta ni chu kong ta de umal mai hei a hnah ei pui to a ra len na tora ei pui to kha kan thon ta ko a hnah pot tak ho kan hmarcha hnah lo chu kan han bai dona tui te vin kan bai don ani kan hmar bayang hmarcha hnah bai a chuan bokbon ne hmarcha pui thak lo chi hi kan tel dona chuan run hmui khu par khu kan tel bok doni bokbon chu a duk do wangin baya anal lo kha hloma kan chana piang kha tuya kan chia tui daya kan chia phot don ani tui deuh bai kan tum don ani tuna chuan chi te soda te saum te le azino te kan thak to do ni tuna chuan chi kan lo thak anga soda kan lo thak anga saum kan lo thak bok anga azino moto chete thak lo aya minute khatlin ma in minute kan bokbon vel kha kan thak ta a kan chuma tanga minute khatling lo vela chi te saum te soda te kha kan thak ta a chuan tuna chuan hmarcha hnah tak mai kha kan han thak ta anga a tui hmel tok min ter mai anu nuk bera run hui hi kan thak don ni thilrim le nia thak ma lu tuk kha chuan in a rim tui na te kha alo re vea a top deuh hleka hian thak hi langin kan hmarcha bai chu lo min ta tui ve khop mai hmarcha bai hi a hang rewa mo ma te hi tui khop mai nang ni point tui tewin in lo bai ve don nia ka chanel te min lo thlir sak tu te le min lo du sak tu te chunga lom tho ka soi tak meu ani